Isua Krista hmingin chibai ka buk vek a cheu. Pathian thuchah i lo ngaithla leh ang u. Pathian pawlin thu thianghlim i ngaithla ang. Numbers bung 13 chang 32 Tichuan Israel thlah te hnenah an ram han en thlak chu Kanaan, kan ram han en thlak chu a chhunga chengte ei zawh hmang an ni. Tin, a awmte kan hmuh chu mi awm khauh pui pui an ni a, tin chutah chuan Anaka thlah te milian ho awm khauh pui pui kan hmu a, khau ang lekin kan inhmu a, anni pawhin khau ang lekin min hmu a ni, tiin a tha lo lamin an sawi a. Chanchin tha Johana ziak i lo chhiar leh ang. Bung sawm, bung riat chang 32. Tin thutak inhrianga thutak chuan bawi a ban ang cheu, a ti a. Tin, anni chuan a hnenah, Abrahama thla te kan ni asin, tun thlengin tuma bawiah kan awm ngai lo. Bawi a ban ang cheu eng titi ei ti nge ni an ti a, chhan chhang a. Tin Isuan an hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a cheu. Tu pawh thil tisual apiang sual bawi a ni. Bawi chu kumkhuain inah a awm reng lo, fapa erawh chu kumkhuain a awm reng thin. Chutichuan fapain bawi a ban cheu chuan in chhuak tak meuh ang. Abrahama thlah te in ni tih ka hria e, ni mah ula min mithah in tum si a, ka thuin in rilruah awmna a neih loh avangin. Chanchin tha Johana ziak bung 18 chang 36 atanga 38 lo chhiar leh ang. Isua'n, Ka ram chu he khawvela mi hi a ni lo, ka ram chu he khawvela mi hi ni sela, ka thui hruai ten an bei ang. Judate hnena peka ka awm loh nan, nimahsela ka ram zawng heta mi hi a ni lo, a ti a, a chhang a. Tin, Pilata hnenah, Chu lal i ni elaw? a ti a. Isua'n, Ni e, lal ka ni asin, thutak hriattir hi khawvela Ka rawn kal chhan, ka pian chhan leh khaw rawn kal chhan a ni. Tu pawh thu taka mi apiangin ka thu an pawm thin a ti a. Pilaran a hnenah thu tak eng nge ni? a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian zaninah i thu tak kan sawi leh dawn a. Hebrai ziaktu chuan Isua Krista chu Nimina nen vawiina nen a pangngai rengin a awm fo vang tiin min kawhhmuh a, khawvel erawh hi chu danglam a nih hi. Tin, ringtute ngei ngei pawh kan thil tawna vangin danglam chang kan nei fo. Mahse kan danglam ang ang hian i thu hi i ti danglam ve lo va. Nimina nen vawiina nen i thil tih theihna leh i nunna kha la pangngai reng a. Chumi chu keini danglam hmasak i phut lo va, danglam thin ten danglam ve ngai lo, i thutak ring mai tura min tihna hi zan inah thlarau va kan pawh a kan mit a var theuh theihna turin i thuchah kan sawi tur te nangin a tharin malsawm leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Le, zan inah hian kan thu pui tur chu. Thutak bawi bantu tih a ni dawn a ni. Thutak bawi bantu tih a ni dawn a. Ring tunena pawimawh berna chu bawi atanga chhuah hi a ni. Bawi ban kan nih loh chuan Pathian ropuina leh Pathian thil tih theihna hmu lovin sual hnuaiah ringtu a tang reng thei a. Chuvang chuan zaninah hian thutak bawi bantu tih ka han sawi dawn a ni. A hmasa berin Lal Isua'n thutak inhrianga thutak chuan bawi a ban ang cheu tiin Pathian thuah min kawhhmuh a. Chu chu Israel te hnenah a sawi a. Israel ten, E khai, tun thlengin tuma bawiah kan la awm ngai lo, engatinge bawi a ban ang cheu te min ti a ti a. Lal Isua'n, Abrahama thlah in ni tih ka hria ni mahsela mi thah in tum a ni, a ti a ni. Israel te kha kawl an ni chhuak chhiar a, an inthawi tlut tlut a, sawma pakhat te an pek a, Beram thisen hmanga an inthawi tluk tluk na khan an chhungril buai a lo ban miah lo tih sawn a hmuhsak a ni. Chumi awmzia chu tual tha duhna leh huatna an neih ah buai ata kha an lo la chhuak miah lo. An thil tih khan Pathian hma a inthawina khan chu an chhungril buai ata chu a lo ban pha lo a ni tih a hriatchian avangin Isua'n thuthlung hluia tihdan phung chi hrang hrang hmanrua inthawina beram te, kel te, An maicham te, an maihun te, an inthawina hmanrua leh an temple zawng zawng khan an chhungril bawi hi a ban pha miah lo tih a sawi a ni. Chutiang chuan ringtu i tawngtai dan style te, i inpekna te a tha lo a ni miah lo. Chung zawng zawng chuan ringtu hi engti kawng mahin a ban pha lo. A chhan chu an thil tih khan bawiah a tan til a a ti ngaih tha tulh tulh zawk a ni. Zoram Kristianna kan hriatfiah loh lian tak chu mi rawngbawlin a kal a nia maw, a inpekna a nia maw, chung zawng zawng chu bawi banna emaw tia a ni lo a ni. Bawi banna chu Pathian thutak chauh hi a ni tih hi Lal Isuan a sawi a ni. Hei hi hriatfiah a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan kan inpekna a tha lo a ni lo, a tha lutuk. Amaherawhchu Heng hi bawi min ban thei pakhat mah awm lo. Thuthlung lui inthawina leh sakhaw hmanrua zawng zawng khan an chhungril bawi ata hi a ban pha miah lo. Pathian kan biak dan style zawng zawng hian engmah min ban pha lo. Min ban thei chhungril bawi, huatna, khakna, tohna, hlauhna, chung zawng zawng thianghlim lohna, bawlhhlawhna thuruh zawng zawng laka ta min ban thei chu thutak chauh hi a ni tih hi Isuan a sawi a ni. Chu chu ni zaninah hian Pathian thuin min kawhhmuh a, thutak hi Lal Isuan khawvela ka pian chhan leh ka lo kal chhan a ni thutak hriattir hi a ti a ni. Pilata hian a hrethiam lo hle mai a, thutak lo sawi ve tawh a inngai. Rama Governor a ni maw? Governor a ni a, ram sorkar hnuaiah dawt a sawi ngai lo. Mahse chu chu thutak emaw a lo ti. A chhan chu thutak a ni lo kha kha. Dawt ni lo zawng zawng hi thutak a ni i ti mai thei. Thutak eng nge ni kan tih chuan dawt ni lo zawng zawng hi a ni lo. Dawt ni lo zawng zawng hi thutak chu ni se chuan Khawchhakah ni a chhuak a, khawthlang a tla tih hi dawt a ni lo. Mahse he thu hian engti kawng mahin bawi a ban thei lo che a ni. Kan chhungkua kan harsa i tih hi in harsat lai tak a nih hian ka rawn sawisel thei miah lo. Thu dik pawh a ni ang, tak tak pawh a ni ang, amaherawhchu thu tak a tling lo. Thutak inhriam thutak chuan bawi a van ang che tih avangin in chhungkaw mang an thu te, in buai thu te, i mittui tlak tu te, i rilru nat ngawih ngawih thu te hi dawt a ka puan sak lo che. Mahse thutak erawh chu a ni lo. Thutak chu ni se in chhungkaw buai te, in chhungkaw mang an te, Lalpa nena i thlen hian i thawveng nghal anga, i zalen anga, hneh tui ni ngei ngei ang. Mahse, inchhungkaw buai te, i rilru nat te, miten an hmuhsit thu che, miten engah mah an ngaih loh thu che, chung zawng zawng i ngaihtuahna, i ngaihtuah leh i chhut leh i sawi hian bawi a ban pha lo che. Chuti nih chuan vawinia hian thu dik a ni khang kha, thu tak a tling lo a ni tih hi zaninah khan sawi lang duh a ni. Chuvang chuan thu dik hi kan ramah chuan kan sawi nasa hle mai a ni. Hei hi kan hriatfiah a pawimawh hle a ni. Tichuan chu chu thu tak a tlin loh avangin thu dik mai a ni. I fa a lo sual a lo rui a ni thei a mahse thu tak a ni lo. A ruih i sawi i sawi hian bawi a ban dawn lo che. Maw, in mang an ei tur in tlak chham hi dawt a ni lo vang. Mahse thu tak a ni lo. Thu dik a ni. Thu tak chu ni se in tlak chham thu i sawi hian i nun a ti zalen ang. I sawiin i pik tulh tulh zawk a ni. Chuvang chuan zan inah hian thu tak chauh hian bawi min ban thei a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan thu tak hriat tir hi Lal Isua lo kal chho a nih avangin Thutak chauh hi vawinia hian kan bawi min van thei awm chhun ni tih hi kan rilruah kan hriat hmasa a pawimawh hle a ni. Tichuan, hei balance theology tiin ka sawi thin a, tuna ka sawi lan leh duh chu Bible hian hei line chi hnihin a kal a ni Bible hi. Phek lehlam zawng a zat ve velah hian Adama atanga misual kan chhungril pawh kan pawn lam pawh mi bawlhhlawh kan nih thu hlir hi Bible in min kawhhmuh a ni. Chu chu Isua lo kal hma zawng khan thu tak a ni. Tichuan, chu chu Isua Krista mi bawlhhlawh kan nih te, hlau thin kan nih te, mangang thin kan nih te, mi tenawm kan nih zawng zawng te chu Kraws-ah a rawn tihlum ta a. A rawn tihlum nge thu tak zawk a la nung tih hi. A la nung tih hi Isua thih leh thawh lehna atang chuan thu dik a lo ni ta chauh a ni. Thu tak zawk chu eng nge kan tih chuan in thi tawh a, in nunna chu Pathianah Krista hnenah thu rukin a awm tawh a ni. Thudik chuan huatna khakna nangmah la awm tir ang a, hei pui ka la nei alawm i la ti ang a, ka la hlau alawm i ti ang a, kha kha thutak a ni tawh lo a ni. Thutak chu eng nge? Efesi bung hnih Charukah chuan, Chutichuan Krista Isua chuan ama rual veka min kai thovin van hmunah te hnenah min thut tir ta a. Helaia hlauhna leh buaina a awm lai khan a thut tir zawk chu i thutak zawk chu a ni a, helaia mangang leh buai zawk kha Kraws zarah thudik a ni ta chauh zawk a ni. Thutak chauhin a chhuah zalen dawn che. Thutak hi kan man a pawimawh hle mai a, kan ramah thutak man inti. Khawi hi nge thutak nihna tak tak tih zawhre lo kan tam hle mai a. Isua'n Pilata hnenah, Thutak hriattir hi khawvela ka lo ka pian chhan leh ka lo kal chhan ni a tih khan Pilata'n thutak eng nge ni tih a hrethiam lo. Isua khan chhang dawn ta se, Pilat, nang chu tikhan dik deuh deuhin ro i rel a, tichuan tikhan i ral ang a, i thi leh mai dawn a, kei chu keimah hian Min kheng patin chil min chhak mah sela, chatuana tho leh tur, nung tur thi ve thei lo, van nunna hi ka kawl. Engmah tih chhiat ve thei lo, chu chu thu tak a ni. Pilata hian a la pawh lo. Heti hun lai hian Isua khan thu tak a awm a ni. A hmel shape te khang kha ni lo mai lovin a chhunga thlan thimah pawh mitthi khaw fangtu thihna hmunah a awm pawh a thihna ina a control ve lo. Thlan a awm a mitthi khuah chanchin tha hril tih kan hmu a, a thih lai pawh a thihna thim in a chilh ve lo. Mitthi khua pawh fangtu a kha tho leh a kha i nunna zawk a ni. Huatna hi i nunna a ni tawh lo. Chuvang chuan vawinia hian huatna i inhriat chhuah hian bawi a van lo ang che anga, huatna i khah zia ringawt i hria anga, huatna a khat ve lo tho leh Krista zawk hi ka nunna a ni i tih nia piangin huatna lakah zalenna i chang dawn ni. Chu chu thu tak inhriang thu tak chuan buai a ban ang cheu a ti. Tih hi nihzat inah kan hriat fiah a pawimawh ka ti hle mai a, chuvang chuan thu tak hi eng nge ni tih hi kan ngaihtuah a pawimawh hle mai a ni. Ni e, i mi tam tak chuan thu dik zawk a hi thu tak emaw kan ti tlat mai a, i la haw leh thei, i la duham leh thei, i la mang ang leh thei. Hei ti khan kan la mang ang thei a, kan la duham leh thei a, hei ka chiang leh ta lo, ka duham leh ta, ka mang ang leh ta, Lalpa engtin nge niang tiin thutak bawlin han bawl viau mah la khi lam khian kha kha thutak bawlin a bawl tawh lo. A ti hlum a, Kraws ah khen bet a, thutak a tih zawk chu tho leh nunna Krista mi thianghlim hnehtu a zawk kha thutak a ni a, Lalpan thutak a tih zawk a kha Lalpa hei chu i ka nihna a ni i ti a, Hei pui ka mang ang leh tawh, ka ni leh tawh i tih aia i nihna zawka i din nia piangin Lalpa che dawn. A chhan chu thu takah amah awm a, a thu a awm a, chuvang chuan chanchin tha zawn a ziak bung khat chang khatah a tirin thu a awm, Thu chu Pathian nen a awm, thu chu Pathian a ni, a tirin chu mi chu Pathian nen a awm a ti a ni. Thu chu Pathian nih avangin Pathianah i va awm ta, i va cheng ta tihna a ni, Pathian thu taka i awm khan. Chuvang chuan vawinia hian Pathian thu tak ai hian thu dik hmang hian ringtu min bei nasa em em a, sal tan tam tak thlarau a chau ka hriat pawh hi an kawl lo a ni lo, an kawl a an hre lo, an neih lo vang a ni lo, an neih a an hre lo, Lalpan in nei a tih zawk an ring lo va, Lalpan a thi tawh a tih zawk, ka paih tawh a tih zawk hi an ring zawk a, chuvang chuan an chau a, an nun a beidawng thin. Chuvang chuan vawinia hian ka ti thianghlim tawh che. Ani chu kan tan finna, felna, thianghlimna, tlanna siam a ni. A chhawn apiangin Lalpa chhawn rawh se a tih a zawk hi vawinia hian lo chang la, lo hria rawh. Mahni sualte a chhuan ve theih, mahni sak lote pawh i chhuan ve theih. Krista kan nihna zawk hi chhuang turin Lalpan min duh a ni tih hi vawinia Bible-in min kawh hmu a ni. Chu chu pakhat a ni sela. Tichuan chu thu taka chu Bible-in a min kawh hmu a ni a. Tehkhin nan kan chhungkua kan mang ang, kan na kan dam lo tih hi rawn kal ila in dam lo tak tak ang. Ka hmuh theih a nih avang khan thu tak a ni lo. Khawvel chuan hmuh theih hi thu takah a ngai a, maw? A proof na awm hi. Pathian thu erawh chu hmuh theih lova hi thu tak zawk chu a ni. Chuvang chuan hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk a ni a ti a. Chu hmuh theih loh Pathian thu a zawk chu thu tak zawk a nih avangin nang chuan kan harsa, kan mangang, kan buai. Chhungkua pawh chi hrang hrang tiin chu chu Pathian hnenah pawh i thlen thin ang. Chumi i thlen aia hlawk a zawk a chu hei hi a ni Pathian thu chuan. Chung in harsatna in mang anna zawng zawng a ni chuan kan lungngaihna te, kan natna te maw sual vanga i lungngaih, chhungkaw buaina vanga i lungngaih zawng zawng a ni chuan a phur a. A vuakna vual te tihdamin kan awm ta tih i thu tak a ni a, tihdamin min awm tir tawh tih i tan nia piangah Lalpa thu a rawn che dawn. Mahse, intikhawngaihthlak awm deuh mai a, i mang anna kha i han thlen kual vel a, aw sipai ho te Lalpa hma ze Malaki a bungthum chang sawmpahnih ah chang sawmpalia inti lung lunghnur taka kan len thin hian eng nge sawtna nei maw sawtna nei em ni a tiang khan Inti lunghnur tak a lo in la cute vak suh Pathian hmaah hian Pathian in ni a tih hi lo ring tawp rawh tih hi vawiin ka sawi lang duh a ni. Hei hi a pawimawh hle mai a, chu chu mi tam takin a kan hriat loh a ni fo a ni. Chuvang chuan Pathian thu chuan in dam tawh a ti. Thu dik kha ni lovin thu tak zawk a kha vawiin kan tan tur, kan puan chhuah tur a chu a ni tih min kawhhmuh a ni. Thu dik hi mi tam tak chauhna a ni a. I chu chu Pathianin a hnawl tawh a nih avangin Israel te Kanaan ram an va enthlak tum khan enthlatu hnam 12 aiawh an kal a. Tichuan hnam hnih aiawh Joshua leh Caleb-a a dang zawng hnam sawm aiawh an ni. An va kal khan an va kal khan enge kan hmuh kan tih chuan Enthlatu sawmte an rawn report chu, Kan va enthlak ram chu a ram chu mi ei zawh hmang a nia, a naka thlah mi lian pui pui awm kho pui pui an nia. Khau ang lekin min hmu a, keini pawh khau ang lekin kan inhmu an ti a ni. Tichuan, mi lian pui pui an nih kha dawt a min ni lo e. A dik thlap, an lian lutuk a naka thlah te an ni. Khau ang lekin kan inhmu tih kha dawt em mi? Ni lo, thu dik bawk. A nih leh khau ang lekin min hmu a tih kha a ni angem? Khau ang lekin kan hmu cheu tih hi an sawi in ring em? I ring em? Mi an va enthla ve a, an enthlak ten min rawn enthla khang lang a, khau ang lekin kan hmu cheu tih se an lo that daih ang. An va enthlak ah te hian engmah an sawi lo vang. An hlau, an hmu lian lutuk a kha. Khau ang lekin Kanaan ho te khan an hmurin an hre ta tlat mai a ni. Chu chuan rawn report ta a, thil sawn an khawih miah lo va, an hmuh dan dik lo avang hian Lalpan a hnawl tawp mai a ni. Thlir dan dik lo, thutak aia thudik tanna ah hian Thlarau Thianghlim chenchilhna a awm lo thin tih hi kan sawi lan duh chu a ni. Ti tak chuan vawinia hian kan mang an em avanga min chhang tur a ni lo. Kan buai em avanga min chhang tur pawh a ni lo. Kan tihhnem leh kan tawngtai tam avanga min chhang tur pawh a ni lo. Pathian thu tak zawk i tanna hian Lalpan a chhang dawn zawk che a ni. Hemi te pawh hi an hlau alawm. An hlauh thu hi an rawn report a. An hlauh em avanga Lalpan thlamuan thar leh tum lo. An thlamuanna tura chu ram chu ka pe tawh cheu tih thu an tan chiah khan thlamuanna dik hi a lo thleng dawn zawk a ni. Hei hi kan ram ina kan hriat loh pawi em em mai chu a ni. Anni pawn Pathian a huat ber chu Israel mite khan thil sual an khawih miah lo. Mahse an rilru lam atanga an hmuh dan dik lova kha Lalpan a haw em em mai a ni. Mite i hmuh dan dik lova vanga i ngaihtuahna in a sal beh che hi tam lutuk. I hmalam hun tur i thler dan dik lo avanga thu dik tak tak i thler tam avanga thlarau a i chauh hi a tam lutuk. Tuman mawn phur lo, nangmah mawi phur. Chuvang chuan vawiinah hian thu tak, thu dik hi thu tak emaw lo ti lo la pawimawh hle a ni. Nana kha thlah milian pui pui an nih kha thu dik a ni, thu tak erawh chu a ni lo. Mi eizawm hmang an ni tih kha thu dik a ni, thu tak erawh chu an ni lo. Tichuan, khang kha a nih avangin tunah hian thu dik kha an va report a ni. Thu dik sawi hi kan tam khawp mai a, chhungkua kan mang ang, ka rilru a na, aw chu chuan min ti, chutiang chuan ka awm, chutiang chuan ka dam lo, ka thi dawn a niang, ka mang ang, chumi cancer chu a niang, ah Pathian hi che thei tawh lo a niang, aw chutiang ang thu dik tak tak hmanga i awm chhung chuan Lalpa che dawn lo. Chet a hnekin Kanan ramah hi chuan lut lo ang, thlalerah khan vawi sawm min fiah tawh a, in lut ve lo vang a ti tawp mai a ni. Pathianin a huar chu thlir dan dik lo hi a ni tih hi vawinia kan hriatfiah pawimawh. Joshua leh Caleb-a erawh chuan, Hlau suh u, kan hneh ngei ngei ang i han bei ang u. Lalpa kan chunga lawm chuan kan hmelmate chu kan saw ni mai. An ti hmiah mai ni, an saw a ni. Eng anga milian pawh Lalpa thuah chuan kan chaw tur a ni. Harsatna hi a lian viau thei, mihring ngaihah chuan harsatna a ni thei, Pathian thuah chuan chaw a ni. I harsatna la chhah lo a ni kha i tih zel kha thu dik a i tan zel a ni. I tanna zel a ni. Thu tak a i tang miah lo. I manganna kha a chhah lo a ni kha i tih kha thu dik a i tanna zel a ni. Chuvang chuan a hmangaih lutuk a khawvel kha maw thu dikin a lo sal bet tih a hre si a, thu dikin an nun a lo ti mang ang tih a hre si a, thu dik chuan mawi a ban thei si lo va. Chuvang chuan thu tak zawk hriat tir turin khawvelah ka lo kal, thu tak inhriat chuan thu dikin a bawi ata hi inchhuak tawh ang a, inzalen tawh ang a ti. Aw harh rawh, hrethiam rawh. I nupui a dik lo, i pasal a dik lo, a dik lo avangin i tuar thu dik vek a ni. Thu tak hriatin hre tawh suh, thu tak thlenin Lalpa mah pawh thlen tawh suh, thu dik vek an ni tih hi vawiin Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan thu tak chu Lalpa thil tih theihna kha a ni. I hnenah ka awm zel ang, ka thlah tham lovang che. Tih hi Pathian thu a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa thuah nangmah lo tang rawh. Pathianin a rawn khaih hawrh harh ngawt dawn lo che. Khawiah nge harh rawh tih? A thuah khan harh rawh. Maw? A thuah harh rawh. A thu takah harh rawh. Nangma harh harh a, rau inkhawih harh tir tum tawh suh. A thuah harh la, thlarau hi ma chenchilh zel dawn che a ni. Chu chu Pathian thu a ni. Le, a dawt leh a. Enge kan hmuh leh? Bible-ah chi hrang hrangin min kawhhmuh a ni. Engtin nge ni le thutak chu kan tih tak ang? Pathian thu hi rin tur nge? Engtin tih tur nge? Mi tam tak chuan rin tur kan ti. Mahse, ring ring tak tak nun a ni lo. Rin tur kan ti ringawt a, rinna chu puan chhuah tur a ni. Kan rinna hi kan puang chhuak dawn a ni. Hei boxing ah te, tennis, lawn tennis ah te an inkhel a, chak tura kan rin, kan ngaihsan chanchin chu sawi nuam kan ti thin. Kan rinna chu kan puang chhuak thin. Ti hi a ni. Chuvang chuan Jeremia bung 15 chang 14 ah thil tlak tlai lova ta thil hlu hlir i sawi chhuak chuan keimah kam chang i ni ang. Anni chuan i lam lo hawi sela, nang chuan an lam hawi suh. Tinge tih kha? I lam leh chuan ngai ka awh tir leng che anga ka hma ka din tir leng che a ti a ni. He mite lakah hian ngen kulh bangah ka siam ang che. Chhan dam tur che leh chhan chhuak tur che i hnenah ka awm zel ang a ti a. Enge sawi? Thil tlak tlai lo a tih hi zah mawh ringawt a ni lo. Zah mawh ringawt a ni lo. I chak lohna te, i theih lohna te, i bawlhhlawhna te, i tenawmna, i chhungril lam te, i sawi i sawi hi thil dik emaw ti suh, thil tlak tlai lo a ni. Thil tlak tlai lo maw hi sawi sawi suh, i hlauhna te, i manganna te hi thil tlak tlai lo vek an ni. A ta thil hlu hlir sawi sawi chuan enge hlu? Hlu ber chu thu tak hi a ni. Pathian thu hi a ni. Chu chu i sawi chhuah chuan keima kham chang i ni ang. Keima kham chang a tih chu enge a ni? Pathian ka atanga thu rawn chhuak kha thil a ti thei maw? Pathian ka atanga rawn chhuak a nih chuan thil ti thei a thawk a. Chu Pathian thu thil tih theihna lo dawnna dawh thlem chu Pathian thu ka nge a sawi chhuah hi a ni. Ka chak a ni. Lalpan min hruai dawn a ni. Lalpan min awmpui a ni. Lalpa ka hnenah a awm a ni. Kan buaina hi min chin fel a sak vek dawn a ni. Rinna ka hausa a ni. Tih zawng zawng hi i ka a chhuah thin lo va, mi ten an sawi zing apiang, an sawi apiang a, ka lo hre ve tawh a, hi tih chuan i chak lo hle a ni. Engmah i ni lo. I sawi chhuah ngai. Thil hlu hlir i sawi chhuah chuan keima kam chang i ni ang a ti a ni. I chhungte engtin nge an tih che? I chhungten hriatah engtin nge i sawi thin? Pathian chakna leh thil tihtheihna nge i sawi thin? Vawinia hian kha kha lo ngaihtuah la. Chuvang chuan nangma nunah ngei pawh lo sawi thin rawh. Hei hi pawimawh hle. Mizo chutia Pathian thu rinna a va practice tak hi kan han ti dawn a. Thlarauin min puih loh chuan i hnenah awm tawh a, Thlarau Thianghlim chu khatiang kha rawn nawr lui tawh dawn lo che a ni. Thu chu hriat tirin i awm tawh a, chuvang chuan an rilruah chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo. A Pathian chanchin hriat tur mi chu a rilruah hriat tirin awm tawh a ti. Maw? Hriat tir a awm tawh chuan chhuan lam tur i nei tawh lo. Chu chu i puan chhuah ngai ta a ni. Chuvang chuan keima kham sang i neng a ti. Tichuan, Ngem kulh bangah hemi te ang hian ka siam ang che a ti. Chu Pathian thu kulh a ni a, i puan chhuah khan i inhung nghal a ni. I inhung nghal vek tawh a ni. Umm. Nakhin nan eh ei kan sawi ti hian ti ta ila. Pathian thui hman kha i inhumhimna a nih dan a chu. Tlangval i lo nia nula emaw i lo ni ta, Pathian tui lo tia eh nu emaw pa emaw i tia tuin emaw an lo mahse i se a an lo ti che a, tichuan Pathian thu sawi lova i kawm i kawm chuan kul i nei tawh lo, kul i nei tawh lo, kul i nei tawh lo, rawk i ni tawh. A tir atanga Lalpa thu a i inhung nghal hian kul i nei. Hrethiam em? Kul i nei nghal. Hei pawimawh hle a ni. Mi tam chu kul an nei lo. Pathian thu kha kul a ni tih hi an hre lo a ni. Ngeng kulh bangah, hei Mizo tawng an ti a, ngeng kulh bang chu thir dar emaw a silai mu pawhin a kah tlang theih loh khawp a chhah ka siam ang che a ti. Pathian thu hmang hian kei ka inkulh thin, ka inhung thin. Chuvang chuan Ka inhung thin. Ka hmaah chhiatna lo awm dawn pawn ka inhung thin. Engmah mi dawn tlang thei lo. Rinna ringawt a ni lo. Rinna chu puan chhuah a ni. Roma engtin nge a sawi? Bungkua chang sawm, bung sawm, chang sawmah changkua atang engtin nge a sawi? A sawi dan. Min thinlungin an ring a, felna an hmu. Rin chiah khan Pathian lakah mi fela puan kan ni. Tichuan, ka in an tana chhandamna an hmu thin. Pathian thu kan ka ngei a, kan puan chhuah, kan sawi chhuah zel hian hei tawngtai sawi chhuak a la ni lo va ni aw. Tawngtaina chu a rukin tikhan mi hriat lovah kan sawi a, min hriatpuitute bul ngei a Pathian chakna kha kan sawi dawn ni. I chhuang tak tak a nih chuan Lalpa hi sawi ngam tur a ni. I sawi ngam lo a nih chuan i nu leh pa, i u leh ta naute hmaah harsatna i tawk a, Lalpa chakna i i sawi ngam lo a nih chuan Lalpa i phatsan i chan lo. Lo tan tawh ang che. Lo tan tawh tak tak ang che Lalpa hi. I nu leh pa ai pawhin a zahawm zawk. Tunge i zah? I unaute ai pawhin Lalpa thil ti theihna i lian zawk. Tunge i zah? I sualna i zahpui em mi? I chak lohna aiin nangmah hung thei khawp che ngenkulh bang Pathian tak hi lo puang chhuak ang che. Hei a hlu zawk a ni. Ringtu tam ber chuan Pathian thui an khel an hmang lo. Inhnem nan an hmang. Pathian thui inhnem nan hmang suh. Nun nan leh thil ti thei nan hmang rawh. I dampui ang. He khawvelah hian i inchhir lo vang, ringtu nih hi. Heti ringawt chuan i inchhir inchhir mai dawn nia, i van dawi dawn lutuk. Chuvang chuan ring ringawt lo la, hmang rawh. Tin, tawngtaina ringawtah chham lo la, i nu leh pa hmaah i zahpui lo, i u leh nau a nih chuan puang chhuak rawh. I tawngtai, vawi zai tawngtai ai, zai chu ka sawi uar deuh mai lo, hrethiam ula, vawi zai mi mala i tawngtai a hmang chhuak si lo ai chuan vawi khat hlau leh khur zawng pawn Pathian lo chu puang chhuak rawh, Pathian lo chu puang chhuak rawh, i nuna up daih ang. Ka atanga chhuah hi Lalpa hian a duh lutuk mai mahse kan ram chu he lam hi kan uar lo ka tih dawn nge a ni a, mi pawh ni sela a harh tam tak kan awm tho vang a. Chu chu Isai bung sawmnga panga chang sawm atanga sawm pakhat ah chuan ruah leh vau vur te va atang an lo sur khi lamah khian an chho leh thin lo. Leiah hian an to tir a, an chawm tir a, an than tir thin. Chutia chu ka ka chu chhuak chu awm ang, thil tih nei lovin ka hnenah kir lovang ti tura ka tina chuan hlawhtling bawk ang a ti a. Pathian ka atanga thu chhuak chu thu chhuak hi awm a maw? Pathian ka atanga thu chhuak hi a thu hi tiin a ni reng tawh a, a ka atanga chhuak tih chu Pathian thil tih theihna piar taka a rawn thlenna a ni. A thil tih theihna i va hriat chhuah ni tawh lo. I pa Bible hriat sa avanga mi ti chaktu a ni, ka thil tih theihna te i inhnem chawkna ni tawh lo. Powerful taka chawlhna ni pawn chawl dap khawp, thlamuanna ni pawn thlamuang dap khawp, thil tih theihna ni pawn nun thil ti thei khawp a lo thleng tur chuan i ka i puan chhuah ngai. Pathian ka a mi kha lo dawng tur chuan Pathian ka tih kha ka nei hran lova mihring angin a hnen atanga nung tak thil ti thei dal tu awm miah lova lo chhuak tihna a ni. Maw? Dal tu awm miah lo lo chhuak chuan helam kha inphel ve ngai a nih chu. Helam kha i hriat sa ni tawh lovin i phel anga, i puang chhuak anga. Hlau leh khur chungin in chhandamna chu thawk chhuak lo a tih kha hemi Pathian thlarau chhandamna va thawh chhuah lam a ni lo va, ringtu ni tawh hnena sawi a ni a, an chhandamna zawka kha an thil tih theihna vawiin nia sual lakah, rilru hahna lakah, manganna laka an chhandamna kha thawk chhuak turin Lalpan a ti a ni. Chu chu hmang turin Lalpan min duh. Engtin a tih kha? Thufingte bung sawmpariat chang 21 ah thil tlak tlai lova ta thil hlu lir i sawi chhuah chuan a ni lo. Thufingte bung 18 chang 21 ah chuan lei thil tih theihna ah chuan nunna leh thihna a awm. Chumi ngainute chuan a rah chuan a iang a ti maw? Lei thil tih theihna khan nunna leh thihna a awm a ni. Chuvang chuan vawinia hian i tawngtai a, Pathian rinawmzia tawngtaina i va sawi a, i Amen a, a hlauhawmzia i va sawi leh a, Pathian thlamuanzia, a huaizia che tawngtaina i va sawi a, i mangan thu i va sawi leh a, tiang chuan i tawngtaina leh i rinna puan chhuah a inkalh tlat tawh. Tingainawm tawh lo. I tawngtaina ang hi nun chhuahpui rawh. Pathian hma i din chhuahpui ang hi midang zingah din chhuahpui la Isua a zahpui lo tantu i ni dawn ni tih Pathian thu a min kawhhmuh a ni. Mi tam tak hi chu tawngtaina hi Lalpan a va khawih thin em. Mahse, a khawihna tawngkam ang hi midang bulah an sawi tawh lo. A khawihna opposite chiah an sawi chhuak leh daih. Chu chu pawi lutuk mai a ni. Chuvang chuan vawiin hian rinna hi puan chhuah chuan Nun hi a hlim a ni ber mai a, nun kha a eng a, a hlim a, hlimin zing kan tho va, hlimin zan kan mu a, engvang nge ka hlim chhan nuaih tel kan nei ta ni lo, kan sumdawnna hlawk ta ni lo, a thu hian min ti hlim ta a ni, min thlamuan ta a ni, chu chuan a thil tih theihna min hmuh tir thin ta a ni. Le, chu chu vawi a nih avangin Pathian thuin kang kha min kawh maw ni? Kang kha ka sawi zung zung ang a, thufing te bungruk chang hnih ah chuan i tawng ka chhuak ai aw, i tawng ka chhuak in a man che a ti. I sawi tam hi nangmah man dawn che a ni a ti a nih chu. Chuvang chuan vawi nia hian i sawi tam harsatna i sawi tam chuan harsatna hian a awk ngei ngei dawn che a ni ringawt mai. Bible in sawi hi a daw lo reng reng. Kan sawi tam hi chuan min lo awk a, min lo man ngei ngei. Chuvang chuan harsatna i sawi tam chuan a awk ang che, manganna i sawi tam chuan chuan a man dawn che a ni. Miten an huatna che i sawi tam chuan a man ang che anga i pawi sawi miah lo pawhin ngei rum tawh mai ang. A hran pa rawn ti lo tu che pawh chuvang chuan i tawngka chhuak hian a awk che, a man che. Chuti ni chuan Pathian thu i sawi phei chuan a va man leh zual dawn che em? Maw? Tawngka chhuakah Pathian thu i hman tam chuan a man dawn, a man dawn lutuk che. Pathian thu hi a pawi, a hlutna, a thatna i han sawi la, inthlah dawn mah, dah dawn mah la, Pathian thu khan a man ang che anga a chelh tawh dawn che a ni maw? Pathian thu, hei tawngkamah Pathian hi chelh tlat la, chelh i chak loh hunah a chelh ang che tih tawngkamah pawh a dik lutuk. Eng ve nge a dikna tih chuan tunah hian Pathian chelh dan awmzia chu a thu hi lo chelh la, a thu hi lo hmang la, i tlan bo ni dawn li leh sualin a beih nia che, a thu khan a awk tawng che nga chelh tawh dawn che, i tawngka chhuakin a man che, i tawngka chhuak a i awk a, i tawngka chhuakin a man che a ni. Aw. Tah hian thufing te ah Min kawh hmuh a, Ka fapa i thenawm kut a i awm tih inhriain heti hian ti la intichhuak lo ti. I thenawm kut a i awm intichhuak lo ti. Enge awmzia tih chuan va tawngtai kher a va intih chuan ni lo. Tawngtai kher a ni tawh lo va, tunah hian a ni tawh a ni. Kraws-a min tih zalen kha tawngtaia va nei kher tur a ni lo, rinna nei tur a ni. I mihring hlui thil te i bet helh phawt lo chu thi thiam lo i buai thlak. Hei ka ka mi ti mang ang tak tak kan ram chu kan lo ni kan va tawngtai ngek lo chu kan khan leh thiam tawh miah lo va. Kraws a thih tawh avangin rinna in sawi hneh dawn a ni. Tawngtaina chu amah nen a inpawlna a ni. Maw? Amah nen kan inpawlna pawh kha a thleng thei lo ka ti lo. Amah chu tawngtaina chauh a kha kha va nei leh tur. A mi tam tak chu an Bethel program nileng an insiam kher lo chuan an khat thiam tawh miah lo hi a mak ka ti a. Hei hi thu dik a tan vang a ni. Thu takin a chhuah loh te zia a ni. Chuvang chuan vawiin Isua Krista chu tawngtaina kan nei tur a ni lova, rinna kan nei tur a ni. Isua Krista hnathawh chu tawngtaina avanga kan lak tur a ni lova, rinna a ni tih kan hriatfiah pawimawh a ni. Chuvang chuan ka fapa i thenawm kawt a i awm tih la in inti chhuak lo a ti. Ka thenawm chu tunge? Huatna, rona, khakna, aw, inthlahdahna ka thenawm an lo lo hnai lutuk. Chuta tang chuan vawinia hian thutak chuan bawi a ban ang cheu. Kraws-ah hemi laka tah hi min ban tawh a ni tih rinna in din chhuahpui la. Huai takin puang chhuak leh i zalen zel ang. Rinna hi ngaihthat pui rawh. Kha luk eng emaw tih luk kher ni tum hian i nih loh nia nangmah thu dikah i tan tir che. Chuvang chuan ni luk kher lo mah la rinna in ding la, Lalpan a ti khat leh thin dawn zawk che a ni. Rinna a khahna hi chu a dang daih a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Lau kal la intihuai la, i thenawm chu luh ngut ngut rawh ti maw? E kei ka inhrilh thin. Hei Thangte, nang hi tiang hi ngaihtuah leh ta, mihring i beisei leh ta, Isua hmingin thu ka pe che. Lalpa chauh hi ka beisei tur a ni, a ti a. Thu kan inpe nuam thei nia, keimah leh keimah hi ka inluh chhuah thin a ni. Nangmah leh nangmah lo inluh chhuah ve rawh. In luh chhuah rawh, in ti huai la, i hreawm chu luh chhuah ngut ngut rawh, i mut chu mit hi mut thilh tir suh, i mit vun chu mut thluk tir hek suh tih maw, i thlarau mit kha mut thluk tir suh ti a ni. E, pawimawh lutuk. Vawiinah hian ye engtika maw rawn pawl hun chei nghak leh thin a, khua tlai zo kum khat chhungin hmaisawn lo a rawn pawl leh se fai ni avangin i hlim ve leh thin a. Mahse, i hlim hi tlai thei lutuk a buaithlak sawtah mi an thleng hman tawh. Chuvang chuan i mi an thleng thui hman tawh. Chuvang chuan nangmah kha in lo chhuak la, huai takin thu pe rawh. I mi zia te kha thu pe rawh. I lakah ka zalen tawh a ni tiin thu pe mawlh mawlh la in luh chhuak rawh. Rinna hi channa a ni. A hrethleng kha chu khati khan an ngaih tha leh lo va. An va tawngtai a, pawl tui emaw mittui tlai emaw kha lukna a awm loh khan chiang lo a inhriat tlat a nei a, i mittui tlak avangin a pe lo che. Rinna i dawn theih mai tur a pe tawh che. Pathian fakin awm rawh se. Mittui a lei chi a ni lo. Mahse chumi chu i hriat chian tak tak chuan lawm avangin mittui tla dawn zawk a ni. Hlim avangin mittui tla dawn zawk a ni. Chuvang chuan vawinia hian he thu tak hi kan hriat a pawimawh hle. Hei tun tumah pawh Covid hlauhna chi hrang hrang a awm. Covid hi hlauhawm lo a ni miah lo. A hlauhawm a ni. A hlauhawmna hi khawvel a thlir chuan thu tak an ti ang. Mahse Pathian thu atang chuan thu tak a tling lo, thu tak, thu dik a ni. Thu tak chu ama atanga chhuak chauh a ni. Dennis, aw, Bible scholar pakhat, mithiam pakhat chuan, eh, Soren Kierkegaard an tih chuanin, thu tak chu Pathian atanga lo chhuak chauh hi a ni ti. Mihring a rawn chhuak reng reng hi engang pawn dik pawh tha pawh ni se, Pathian thu atanga teh chuan thu tak a tling lo, thu dik a ni. Chuvang chuan eng anga thu dik in in a nghing lir a nghing a hlauh awm. Thu tak a ni lo, thu dik a ni. Thu tak chu eng e? Khami hlauhna atah kha Lalpa chuan a chhuang che. Lalpa chuan i lut lei chhuak chu veng ang che. Tun atanga rei lo te a ti lo, kum khuaiin a ti. Kum khuaiin a ni. Chuvang chuan kum khuai a nih avangin chu thu tak a ni. Thu tak zawk kha kan rin tur, kan sawi tur chu a ni tih min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Petera chuan Bungthum chang sawmah, Ni tha te mu duh leh nunna hmangaih duh chuan sual lakah lei veng tha rawh se ti. I rinna lei lei a inmil loh chuan ring tu tak tak i la ni pha lo. Rin tum chu i ni, rin duh pawh i ni. Sual lakah lei veng tha rawh se tih hi helai zahmawh leh emaw sual emaw va sawi bik kha a ni lo. Thutak ni lo zawng zawng hi thu dik a nih avangin Thil dik deuh deuh i mang anna te, i buaina te, min an tihna te i sawi khan sual i sawi tawh. Thil sual i sawi tawh. Chumi hnehna chu thu tak a nih avangin, thu tak i sawi lo vangin Pathian ngaih chuan thil sual sawi a ni tawh. Tha ve deuh nia hriat kha a lo dik miah lo. Chuvang chuan i lei hi Ngamthlemna tur a hmui pawh ngamthlemna thu hre lo turin veng tha rawh se a ti. Ngamthlemna min ti chak lo sawi thei turin, min hnehtu tur sawi turin a hmui kha sawi lo turin veng tha rawh se a ti. Davida chuan ka hmui kawngkhar hi veng ang che a lo ti a ni Pathian hnenah. I hmui veng tha rawh. I chak lohna, i rinna ti chhe theitu tur sawi turin i hmui veng tha rawh. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan, ni thar duhawm tak Lalpa inpuanna hmuh i duh chuan, Lalpa thatna hmuh i duh chuan i hmui kha veng tha rawh. Lalpa thatna hi lo sawi thin ang che. I nunna, i thawh lehna, i chakna, i thil tih theihna amah chauh hi a ni. Vantirhkoh nun nan a fapa pe lo, i nun nan a ni. I fel hun a i nun nan ni lo, i chak loh lai i nunna atan a pe che. Chu chu i hmang dawn a ni. Chuvang chuan eng nge kan hmuh kan tih chuan Joel-ah chuan kan hmu a, engtin nge ziak kan hmuh? Joel-a ziakah chuanin tihian kan hmu a ni, Bungruk chang 63 ah mitsak lo chu lo chak phawt se la a ti lo. Mi chak lo pawhin ka chak. chak ti rawh se a ti. Maw? Mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se a ti. Nang chu i chak phawt hnuah hei hi puan ve hi i inhmeh dawn in i hria a ni. I nihna ni lova i nihna kha thu dik a nia, thu tak Pathian nihna zawk kha i puang anga i chang dawn zawk a ni. Chuvang chuan mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se a ti. Chuvang chuan vawiin i chak loh hunah khan Lalpa min ti chak rawh ti lovin Krista chuan mi chak ka ni, amah i ka chakna, ka nunna, ka thil tih theihna a ni lo ti ang che. Chuvang chuan vawiin ah hian i hmui veng tha la, thu tak lo sawi la, Thu tak i sawi chuan thu te i dawng i dawng mai dawn ni. Thenkhat chu Pathian thu te i dawn hian harsat em em an harsat chan chu thu dik an sawi nasa tuk a, thu dik an tang nasa tuk. Chuvang chuan vawiin hian thu tak lo puang chhuak rawh. Mi tam tak chuan hei sual thu te pawh hi Sual thu kan hriat dan te pawh hi a dik lo va, sual thu hi hre reng tur kan ni lo va, kan nihna hi kan hriang a, chu kan nihna chu sual avangin a lo ropui dawn zawk a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan sual thu a tui ngar ngar hi an alh thei lo, an alh thei lo va ni, an nung thei lo. Pathian thua kan nihna zawk hian lo nung rawh. I i awm mai mai kha lo nung rawh. Krista in thil tih tur i nei avang kher a nun i mamawh lo. Rawngbawlna a ngaih chauhin nun i mamawh lo. I awm mai mai khan nun mai mamawh. I awm mai mai khan nun mai mamawh. Mitthi sa i nia chuvang chuan a thu tak hi lo puang chhuak la. Kan nihna i hmui lo veng tha la, huai takin i chak thu hi lo sawi rawh. Chu chu van tawngin i tawng ta tihna a ni. Lei tawngin i tawng ta lo. Pathian thua i nihna huai tak taka ka chak thil ka ti thei, Krista chuan ka nung Lalpan min hruai dawn, mi ti chhe ngai dawn lo, amah min awmpui dawn ni tih i sawi hian Pathian duhzawng i sawi a, Pathian thinlung i sawi chhuak a, chuvang chuan Lalpan a thinlung ṭawmtu a lo puang ang cheng a, ka thinlung ang pu mi ka hmu ta a lo ti zel ang cheng a, Pathian thu i awi a, Pathian thu i ṭawmpui tihna a ni a, Pathian ngaihdan i ṭawmpui ve tihna a ni. Lo puang chhuak zel ang che. Zanin atang hian practice rawh, ti tan ang che. Naktukah pawh ti la, i theihnghilh nia pawh ti i duh phawt chuan thlarauin a pui zel dawn che, a hriat chhuah tir zel ang che. A thu kan sawi te Lalpan kan zat tan malsawm rawh se. Amen.